Saden law of Delaria Bung som pathumna nui chung hian richa chuan engte chiam han soi tur omlo barda khabea khan ivanek saka anat le natlo ngai tu chiang turin barda chu amutari ani kha engpo ni se angai tu azan khuain karing tiro bentaina kalila imaite po kha wa phi fai veang thlipui nuai ship nu yang emai ahantia ti chuan mi pui zimurumur kara anni pathum chu an chuakta an kaltur chu mi pakhat ke kwal zet puak ruk pani pai mairo de hil hel hian a enjoy renga savara po chuan chu pa chu a mu mai haulo ma se melchiat lo enin a en maya chu pa chuan va theire uvea a hantia hlim tak chuan a chuak ve ta ngala anin be nu darkar khatvela savana chu lazy em lampanin a chuak leta a taksa te chu anavel thu mai ma se amitla in chuatlaya blackbird a tlureng chu a han muwa anna te po chu a she chang to meulo khuwa atanga melkhat zet akal nuin asakor chu a hanin shausa chuti lai tak chuan kong sir tangin mi pakhat hi alo chuak hlol mai ban phar ngaro aron tia ti tak tak lo nia a shiat awangin savana chuan ka phar pe ve loya iomna tangkhan lo chuak la ithil du churon sei mai mai te a hantia khama gain saluna ke kuala bokha lo chuak le in nui deu tha chung hian kan pu hne na tangin thupek karon keng ani a hantia savana chuan chu ipu kani to lo tina animo wezi ren cha khan lo omreng turin ka shilo chem ni a hanti ve thunga chupa chuan kan pu ti lema kan ho tu katina alom ni che miss nori a hanti zeta savana chu alo nui ta ka wangin a han ngoi le ria ta chuan kumni kumthum chung zet pasal anei to ti chu ka shia lom ma se miss nori ti in a hote chuan kan la kaurang tho ani ai nga po chu lo ni se heti hian min tia thiana lekha kalo muwa engkima felvek ni omin aron soya lauthon tur engma aom lo ni omin aron soi boka thudik nia tan chuan aro poilu tuk deuin kashia ain soi cha zo pole adin mun achalo ti chu kashe chiang ani chu wangin isakor bua saila vakal veto min tia thu iron warlu deu ani karing a hantia savana chu zafe hian a hannuya meichemi zia hi engtika ma ka thiam ve tak takin karin ringlo bum theipo ani shep love kadin mun kha karon soi chalo ta deu po ni ela nang hi aron tir thau chein karing engma aso chuang lowang ani le in lam enge an a hantilea snaplan ta chuan engkima felvek in nau te po kha achang du hle mai apa ain aswal zok dai karing mani lok po khan ka puak ruk min chu sak atuma ka pek phal tak lo awangin abeng cheng te asin o antia savana chuan abeng cheng bokin karing ani acha bring thei viau thin reng ania a han ti zeta ta chuan hop khuwa hian enghun laia lo thleng nge ini di in snaplan an chu a han zot le a lan ta chuan inin be kha kalon human vechi achi ani don ikut tum chu ilamang thiam hle maya a hantia savana chuan henglai vela hi chuan dona kanilo kaming chu jim savana ani afala kan omlai point chu chu thengil su lei nuai fiduk vela thuka min phum thel ani khale barda khan min soi salhum don ta emo kati man to asin a hantia lanta chuan atop na blackbird a ihan nekha chu adu om kher mai khatianga nek ai kha chuan outlaw house akor khen po ka thlang zok dayang kalokal chu kalom ngot mai chuti te chiam zongin idin mun hi achate chiam lo ni in alang a hantia savana po chuan thudik tak soi du chuan pathiani tuk angot chu ani lowalom ti pain thilom dan zong zong chu lanta chu ashil ve ta veka savana thu soi angai thlak zo chuan lanta chuan ihming han soi tel ve chu seidi aniem tin alo zot thuaya savana chuan nie bial mam mai dungle wang inchen thuak o malang ani nge nge
ama chu ishe ve emni a han tia shete re nge a mana ka thiam pa poisa ait awangin aka plum ringot to alom kla thengil leinem kalau kal hlau chu kalom takzet ani enge ti tura mindu a han tia savarna chuan hop khuwa hian lo cheng ve phot maila tin min shengai lo ang takin tum tlatang che chu thengil ngai su experience nei tu rich sale benda te hi anrin ngam phot anga midang laka film khur le zual atha ang karin pui bertur ini dona film khur le ang che kal le mai to dam takin le a han tia landa chu sakora alon kaya hop kholam pan chuan akal ta a savarna po chu lazy em lampan chuan akal ve ta ngala akal pa chuan snap lari le ke pani ngot ai chuan athlamuan thlak ta hle mai a han tia asagor beng chu han po fiam pa in that chepa ke khat chau manglovin ike pali te ka mang ve bok ta che mole man moro tin asakor chu a han tur man moa Wazirens atangas nepalo kal hlau chu savarna chuan lom ati hle mai athlamuan pha hle bok ani atuk zinga lazy emerence a chokil haute chuan savarna chu ngoi rengin an ena amaya te chuan amania anin suala hnu ma chu alalang chiang hlea ma se chanchin zo du ero pakhat ma anom lo chei kham vele savarna chu Lariat nena chuan ron kalin Lariat chuan mu vele atu bera kange mo ini takle tin lo zot fiam hluta savarna chuan United States President po kani maithei sin ma se kani lo lungni lo tak hian a han ti ve a Lariat chuan savarna mai chungun fe hian han en le ri in munom kat thlot lo a han ti le a savarna chuan ainga chunge mo munom iti lo chu tlangwal a han ti ve le a Lariat chuan imeliti danglam dan khamole tun ma po khan han chapau pui tur mel ipu e zong ka ti hau lo ma se hei ichei moi vak chuang lo ani kha ain choi moi tok lo hle mai hei lukhum kha la son vatte ringzet ma hian a han ti zuya atu soilai khan chu thlenga alukhum da chu savarna chuan alo thut lui ve nga chu lo ni in muang chang in a han dinga Lariat lukhum chu per chezet hian a han la chuaga athar imamoto ani khi khai damlo ini kha insum sham ro kanal fanu fili chuan engtin nge ain kol che a han tia Lariat chuan don adu omlu tuklat ti chawina changa savarna chuan don tia min kole vai zongin fili hna ka thian ini ti ka shil nge yang tina han vau zuya chu vele Lariat chuan chu zong chu nilu su se ka thengil pal derani jim email ichei danglam dan po kha mila shil ve hlei ne mole a han ti chula savarna chuan ka du thua ka chei danglam ani lo hi ni zana blackbird anen kani mufu lo deu ani hi a han tia anin sual dan chanchin de chu kim chang takin a shil ve ta a soi zo chuan ani don ship tak chua relo te ka han en ko lo che po in heti hi ni zel mai boxia ti pain Lariat chu za fe hian a han nuya blackbird po chuan tuna te hi chuan nuam ati big vak lawang mole a han tele a savarna chuan thian inei done ti pain a thawa taka khuai kal le theihuna hop khuwa son stop lanta imu mai theya imu point shelo angin tlatang che hria em a han ti zuya Lariat chuan engtin mo engei man mo eme min han shu chiang vete a han tia ma se savarna chuan athu soi po chu shehman lovin po na alo chu asan dai to a Lariat thinrin mutuk chuan a han enjoy chiam ringota fili mulova achuak thei chu savarna chuan lom ati hle mai ma se chu ti lai chuan fili chu ama pindana rilu buai deuh tak chungin a thureng to a savarna te thian dun in biak lai khan Lariat chu vatlo alo tum to a ma se in chunga mi pani chongri asiat awang chuan kongkhar bula adinga dulo ang reng tak chung si hian Lariat te thu soi chu angai thave ta reng mai hi alo nia an thu soi chang chuan Lariat le savarna chu tun hma chang to alo in sia an ni ti te savarna chuan hmingdang aim bua chop ti te chu a sheta vek sia chu tianga an che chan chu chui chuak thiam chelo ma se Lariat chuan dot a shilani ti ero chu a she chiang hle thung
chu chuan aril ru ati siom ma khovela hian tuma rin ngam kanei talo ani hi ati ril ruwa Laria rin ang nge in blackbird chu riru le taksal ma po achaw hle maya a mai vungvel de chu za puin in chunga atom renga chuti lai chuan pentona chuan ron mu in anena chuan in ngai tua thinrim nga chu asot vak lo maithei ani chanchin thar ka shi ania a thawak lo le ngal aron tia blackbird chuan tun lai chuan chanchin thanga thlak tur awang deuh ani hi eng chanchin ngei hria chu a han tia pentona chuan aman mo thlak vak hlei nem bird puak rukha iphoi rang hle anti chin khan ka shia a han tele a blackbird chuan ka aya rang zo kala tong ri lo chu ani phot maya chapau deuh tak hian a han tele a pentona chuan ni zan thlenga chuan tiro sevana laka chuan buang lu tukringot ni in ilang ma se ni zan ang tluka iphoiran kha chu kala mungai hau lo thung sevana khan osam deuh main a phoi khal ta tho mai si chea a han tele a barda chuan an thu soi chu ning ni om tak hian eng thu chunge mo soi tum reng chu le a han ti deuh khu khu a pentona chuan headset folia larman an hau te no tio vek tu kha tunge ani isia a han ti Delaria chu vele blackbird chu aphude uzoka pentona thu soi chu ngai venti she tak hian sadena ani kha chu savana hi sadena ani yange ti itumami a han ti man chewa pentona chuan rin thil thu aria ka soi mai ni sadena ming masa kha Donald ani veya khama gen saluna khan a thiam pa khan don ti khan a ko tlat boxia a han tilea pentona sadena ming a han soya changin bart a mel chu mu thei khop hian adanglam ngala pentona chuan lo ring dikpal ta hlo ani chuan a ma zana sevena puak ruk phoi khum atum ngot lai kha chuan thina ko tlang alo rap mek reng tina alo ni dona ruk rurual tarman hote ati chiao zo khan sadena kha outlaw anga an soi chu akal bauta daya mi pangai ang takin akhosa zoita ni omin an soya ma se ala om ziale a phoiran dan te kha chu tu man an thenghil thei to chung lo ani barda chu rei fe ngoin a han in ngai tuaria ta chuan sadena ani emo ni lo emo mishing ve mai bok ania chu wangin kalati bau tho thawang a chanchin an soi chin te hi adik phot chuan voin hi kha chu engtin tin emo harsa takin thina apumpel sham ni omin an soya awane seng zo zai bik lawang engpo ni se ingai dan chu tuma lo shil very sula hop khwami te hian severa hi sadena emo anti vai zongin alama anchang vek mayang ahan tia pentona po chuan chu chu adik nge yang engpo ni se ama chu kanti bo thei si lo chuan min ti bo zok don ti chu achianga ke ka du vedan chu hnunglama tanga ka lum mai ani nang engei ngai vedan tina han zota barda chuan tuma shiat velo top tur che dan kong khat kala shia hunrem chang kala mu huna kathil tum chu alo lang mayang ka de sual pal to don bok heklo a han tia pentona chu nu chuan barda chu reng yal alai ngai tu a poisa lo tak ang khan lang lo ma se pentona thu soi khan arilru atimang ang hlea ma se leilama ve thung chuan lazy em chu out hle boxi anei tunu fili adu na po chu ani telin azual zel emoti tur ani boxi fili nena anin munhun berlai nu khan ahan ngai tol chuaka thinrim zet mai hian heti hian ahan tia adu emo du lo emo kanei reng reng don kan misual pa thung kha chu o tlang panga big boy chuan asakor chu atlan kwal tir vela chuti lai chuan an thlang ruam chu azuk en thla anomna tanga ya zaruk vela hla chuan cowboy paruk vel hian lazy em bong an lo khal khom lai azuk mutamaya cowboy haute chu tu tenge an ni zong azuk muthei chialo ma se puanwara an mayan tuam veka wangin shiat kherpo chu tulna omin ashelo athil mu chu ren chawa shil thuai thuai tumin manmo takin lazy em chu apana severa chuan big boy thu soi chu ngoi rengin alo ngai thlapota ta chuan wait mark sau bok ani nge yang mo bong somnga velmo an ruk a hantia big boy chuan aya tamru kan tumpo ani maithei
ma se tlang panga kamhelan mu khan an tum ati bala ta niange ati ve maya Severna chuan engpo ni se naktuk zinga bong chu lakle le kan vatum phot mayanga Minlo chan pal tak hloin atam theyang ber kan thok chuak donia tina han shil hloma atu khuwa lo var chian me chuan Severna te ho chu anin pe fel man hle to ani Lalria le an cha chum chau an hu chia midang te ero chu Severna chuan kalvek turin atitlata atum dan chuan bong vala kir le pa rukru hau chu na tok taka shim ani chu wangin kal turpo chu adu tho hle renga Severna chuan nuam ti lo na tak ani chan ta hlo mai rukru hau chuan hu chui olna lai tur tak zela bong rual chu an khalui zel ni hian alanga chungde chu a han ngai tu chuan range kha vengtu nei lova an chu asan tavek mai po chu poi atiril ru hlea ni atla don trap to ti in ral khat thla feya bong buri chu an sheta a an vakal nai nak chuan an bong bauzon chu nim shing hun nuam deuh mai hian an lo om khoma tuma mu turpo an lo om bok si lo rukru hau chuan an lo changang ti hlawin an ni hau chuan an va po mai du lova refian nga hnuin Severna Derby le big boy te chuan an bong tlatna hmun chu an va pan pheita a bong bona lai an va thlen chuan ava makte ringot vemole an hnu chuya tan min du niom takin an kalna hnula chu chui ol hle boxia Derby a chuan a hantia Severna po chuan ani viau mai an thangkama kan ok chiang hle ni in kashia rens atang min shoi chu an du na chan chu kashelova ma se shiat thuai katum ani pathum chuan bong hi in khal ho theyanga midang zong chuan min zui ro ule a hantia di chuan big boy le midang pani te chu bong khal ho turin an hnu chia adang zong chu Severna havin lazy emlampan chuan man mo takin an kir le ta a rens an vatlen chuan khuwa thim to hleya ma se rens ina chuan khonwar in chi eng reng mu tur omlo ko boy ho chu sakura tanga chuk pa in an awvel chiama an chu chumpa chu alo chu mai an be se lain alo chuak ta mai si lova Severna chuan thil fel lo tak om ani ngei hi in chunga iluteang ti paina ma chuan hma shuaya rents in chunga chuan an luta a in chunga valu vele Severna chuan roomri a han sheta a thim ema wangin Severna chuan no hanot engin zona an cha chum necropalian chu an va hmuwa zona chu thutlenga hian an lo phuar beta aka chuan ponchia an hno tlat boka Severna chuan khonwar a han chi thuaya zona phuarna shui chu ava zai cha saka aka an hno na te po chu han phor chu sanghal bokin zona an hena chuan engti ziange ni ti in thil om dan a han zota zona chuan mak saukan fili an ru bodai a han ti ngal chot maya chu vele engma dang po zot telovin Severna chu in chonga chuan alon chho ngal thuaya Philippine dana chuan dina hi chu a han mulea ani po chu thutlenga bok an lo phuar betlea an phurna Severna a phelsak hnu chuan Lalria zong turin a chuk le ta ngala Lalria po chu midang ti ang bok chuan an lo phuar betle tho aka te po chu an lo hno sak ve thowa aka hno na an phor hnu chuan voin chu hnu lam to khan pona hian sakor ke penri le chongri kashia nangma ni ho in ni ngei karinga reilo te a kapinan kongkhari aroin honga mai tu pani lo lutin pakha jok chon silain minron tina a chiampa chu min phuar bet tamai ani kaban anat awang hian engma ka theilawa ka han an khum she bringot ani kha ma se ka kan hnole ta zel box si engemo an du reng ni don le a hantia Severna chuan fili an la bodai to a han tiringota Lalria chuan chu engma tilova om mai tu mem ni a hantia Severna chuan niang chu mole kamu to mai don nangpo munga la thang nui chung hian a hantia Lalria chuan a chanve main a chua san tamaya